ole tuntuma chuan thiltihtheihna danglam bik neya piangte kan ta lang vele donanga an kuta changten kol phete chuak velo ma se Mihring danglam bik dik tak ani Natasha Demkina X-ray vision no pang zong te hian superpower nei chu an du vek nge yang mi te hmu theilo na emo thlo the nang po ni ta se no pan lai chuan an du thu sam vek ani yang he tiang hi no pang ho suang tu na ni thong ma se no pang pakhat danglam bik awm tlat Natasha Demkina hi han mel shil ve te le nu pakhat thil mutlang vek thei X-ray vision nei chu Natasha hi anau pante ta changin Mihring taksa entlang theina chu aneya Mihring ko chunga taksa bung sang te chu amhu thei Natasha thilpek don hi dan pa ngai lo le adang lambik ema wang hian scientist le medical doctor khovel pum huwa pa mi te chuan a thiltihtheihna hi natna sang zir chianan an hmang tuna hian kumsom thum pathuma upa ni toin Natasha hi ama clinic ngeya athok meka natna chi sang maktak tak veitu te a enkol ani hei hi thiltihtheihna midang te ta na a thazonga manna tia kan soi chu ani Stephen Wilshire human camera thil thleng to thalak nei thei chu thil thatak ani nge yang thil poimo tak second rei lo te chunga re chuak thei turangin hanin ngai ta la he thil che hi Stephen Wilshire chunga thleng chu ania UK a architect a theina wanga khovel thong tu chu ani Stephen an amita thalak to hi chu a theihil to ngai lova aji chuak le vek thei helicopter a chuan nu rei vak lowa New Year khopui bumpui chu chipchiar takin aji chuak vek thei he architect le painter thiltihtheihna hi amakin adanglam tak zet kumsan hi Paruk Khan Stephen hi art lama anna tho thada wangin order member of British Empire tan ruat ani Englena an queen tak ngel puin Stephen talent chu mak ati tak zet Sakuntala Devi human computer math equation thuile harsa tak solve tur nei to chuan mi tu man Sakuntala Devi nai thei hi anom lovang Indian native writer amhing lema human computer tian sakhian human history a chuan thlok chak ber tura ngai ani equation le formula harsa tak tak te chu millisecond chungin a chok chuak vek thei Devi superpower hian atira mi ta hriat a hlo lem lo nimasela he maths tiam tak hring nuna hian tum khat chu hun poimo tak an her chuak ta chu vo in thleng hian ala shareng June kumsang hazukwa somriat khan superhuman computer hi 213 digit number puntir tura ti ania second somni pariat chung lekin he hian khovel pum chu a thong hle achan chu Devi hian chana dik tak a mutir wang ani writer lar tak Stephen Smith chuan ti hian zekin amma anlo soi to ain a channa hi a thazo soifia thei dan ber chu oi omlo ti hiani ati hemi ni wang hian Sakuntala le a thlok chak tak khi heli sa hian atel ve pha ani Daniel Browning Smith Rubber Boy a stage name a Rubber Boy tia hriat Daniel Browning Smith po hi midanglam tak ani taksa in thlep theile mi te mak ti zonga inti hlimna ani to chuan mi tu man human history ya taksa in thlep thei ber hi an hnai theilo Daniel hian hetiang thil hi ati thin mai chak ni lovin box te ro te apo ain khung thei Guinness World Record pasari siam theile TV a voitam tak in lan to hi superhuman dik tak chu ani hetiang lam hi munomiti ni chuan Daniel Browning a record siam na sang te hi yen ve ngei do nia nau pangten in share tang tur chu in lama ti ve chin mi lo tur ani Si Liliang water runner Si Liliang hi superpower le thiltihtheihna danglam bik neya chuan mithar ani lem lowang ama hi Chinese monk niin Kuazun Temple member hian a thiltihtheihna danglam tak mang hian khovel a thong tak zet
si hi khovela tuya tlan chak le hlotling berte zing ame ane metar za somni panga thui chu tuichunga atlan thei liliang hi tuna record break mek tu ani bok a technique le azirtir dan hi a hlotling hle ti finfia ane si liliang hi second tlemte chunga khovel thong tu chu ane khovelin hemong theina hi maktia ain mek lai hian Shaolin monasteries hi Shaolin ten sarkas beina tan anei thina wang hian shiat alho hlea kung fu atanga thil dangte thlingin he Chinese temple hi thiltihtheihna sang wang hian shiat alho thin hle Ben Underwood echolocation Ben Underwood hi mitam tak zinga pakhat tlanchak thei basketball khel thei le cycle khal thei ane thil pakhat Ben Underwood a ti danglam tu a kumtam tak cancer nat na ne na in be na an nei nuin benami thi kumthum mi ani in apani hian lak chu sak ane chumi hnu tang chuan eng thil ma a mu chun zom thei lovin ilo ngai mai thei ma se ani lo bena hi thil ti theina danglam bik nei thil khok ri tanga kalna tur hre thei ane alei mang hian thom chu asiam thina chumi khok ri mang chuan abulvela thil te chu a hre thei ti chuan hei hi Underwood a mita thil mu thei mi lovin eng kim deuh tho ati thei dan chu ani ye Wim Hof Iceman ti hian han ngai to chin la thil ti theina danglam bik nein khowot taka dam chuak thei turangin khowot kan han soi hian khowot satlian ni lovin vot takhe ane rengot mai temperature nim taka poni se Iceman hian lau engma anei lo Wim Hof hi han mer riat ve te le mi ten ang riat dan ber chu Iceman ti hian ane an ko nang tak hian Wim hi midanglam tak chu ane khowot le munvot bera po boina engma lovin adam chuak thei zel vur tu ya hleu kelonga vura marathona tlana te Guinness World Record a break book khovel mishinga chuan ki korbul chau hachunga Mount Everest lon chuak thei chun ani bok a thuru khi iriat cha ka ring thil dangwak nilovin thok dan dikal mang shet wang ania chu Lim Hof method ya ko ani I thok dan phung ti danglam mi du chuan Lim Hof method hi ilo inchin ve do nia Dean Carnazes Runs for Eternity in film na hatla taklam soita ka chuan Dean Carnazes minglam tel lo hi chuan thil danga kan peng thei love ama hi California mi ni in kumkhua tlantum ane ole kumkhua ni lo pon an hai viewang he marathon runner tan hi chuan mun hlalutuk thei lo achan chu dina hi human history ya midanglam big zingami ane hlotling takin marathon tumsom nga chu ni somnga chungin atlan thei thlani chung ni tina atlan shin ba ka hian he American athlete hian mel zathum somnga hla chu darkar somriat le mini somni chunga atlan thei awangin Guinness World Record asiama hei hi muhil mi lovin ati hlotling thei ane hei hi ataksa a superpower tia kan ko thei chu ani ye zingkara insoi lain ilo chaw dewani poin hei hi sherengang che kumsan hi panga khan mi pakhat chu ni thum chung chaw lovin Atlantic hi Liam Hoekstra Human Hulk Avengers in Hulk an neya keini ve thungin Liam Hoekstra kan nei ve thung apian tir hian tharhui chak tak nei chungin apiang kumsom panga upa Liam hi khovela mishinga chuan achak ber ta zingami ane anau pante da tangin a theina te chu midang te ma pho chu chu nuama ti thin hle bok kumthuma upa ni in Liam hian kumsaria upa thachak zong angvel chu anei to atalen maktaka wang hian Liam chu an school in ti siang na sang apo pakhat na a hauzel thin ama ri zong let ni po anau pan lai hian choi zo ane in chunga thil ri tak te po a choi thin bok physical exercise sang Liam hian ti theilo anei lo chu wangin kan khovel chan him tura Hulk kan mamoni chuan
tunge in nga na tur chu kan hre theuh awm e Liu Thaolin Magnet Man atop na bera kan en tur hi Mihring thir hip thei ani Liu Thaolin hian a thiltihtheihna kumsang ni pariat kuma a hmu chu tum hian khovel pum hmel hriat a hlo ataksa hian li hian thil hrang hrang chu a hi bet thei atia fian te tanga artui kan na chu ba ka pon no na thlengin thira tanga siam to phot chu ataksa hian a hi bet vek thei he Malaysian Magneto hian a soidanin thir keji somthum parukari chu trum khata a hi bet thei ati doctor te chuan liwa taksa a thir hip thei na hi engwanga omnge ti tu thleng hian an la hre thei lo ataksa vuna hian friction engmoza chu a om ani mai thei a chan chu engpolo ni se kan mi ta chuan Liu Thaolin hi superhero diktak mita kan hmu thei chu ani ole tuntumatan chuan khati zong khani ye superhero sang sang tuntum video a kan talan tak te a khan engkhange makberai shet vele comment lama mino shetir ve don nia